India ram sarkar laipuiin thingtlang mite tih hmasawn nan India ram pumah National Rural Livelihoods Mission hi Ministry of Rural Development kaltlangin a kalpui mek a. Mizoramah pawh Mizoram State Rural Livelihoods Mission, MZSRLM, hi Rural Development Department hnuaiah kalpui mek a ni. He mission in a tum ber chu Self Help Group member hmeichhia leh an chhungkaw chawikana eizawnna rintlak leh hmasawnna chhenfak awm zawk nei tura an thiamna leh theihna tih hmun a ni. He mission hi Mizoram pumah kalpui mek niin District 11 huam chhunga Rural Development Block 26 ah hmalak mek a ni a. Thingtlanga mi harsa zawkte theihna tipung turin hmeichhe Self Help Group din a ni a. He mission hnuaia tel Self Help Group member ten eizawnna chi hrang hrang an kalpui te chu ruahmanna felfai zawk siampuiin tih changtlung chhoh mek a ni a. Heng Self Help Group te hi a thawktu MZSRLM staff ten an enkawl mek a ni. Vawk pachi thlah tu tur enkawl dan kan zir dawn a. Thu hmasa kan sawi tawh ang khan vawk pachi thlah tu tur hi a pawimawh em em a. Vawkpui tam tak chi thlah tu tur a nih avangin uluk taka enkawl leh Mi tana it awm taka enkawl tur a ni tih hi kan hriat a ngai a. Sum tam tak hmanna leh kan khua leh vengte tana vawk a lo than chhohna turah vawk pachi thlahtu tur enkawl hi a pawimawh zia hi hre turin ka inchah a ni e. Vawkpa chu exercise lak a ngaih avangin a in hi A lo berah fit kaw bial ni se a tha tih a ni a, tin a san lamah pawh a hniam berah fit thum ni se la tha ni. Vawkpa an chak em em a, chuvangin a bang leh a chhuat te pawh rinawm taka siam nghal tur a ni tih hi kan hre tur a ni. Vawkpa tur chu a tir atangin kan buatsaih atangin a hranpain Amah a awm tir tur a ni a, a dang nena khung pawlh chuan that lohna tam tak a awm a ni tih kha kan hre nghal bawk tur a ni. Tin, kan vawkpa tur chu a tir atangin a thau lutuk loh nan a chawpek kan uluk tur a ni a, a chawpek dan kan hriat kha a tlangpuiin vawkpa tur chu zingah kg khat, tlaiah kg khat, a ni a, a lo puitlin hnuah chuan chu chu a chaw kha quality tha tak a ni tur a ni. Quality tha a tlem kha a ni tur a ni a, a taksa chak anga a chi thah kawngah khan a active a ti var tur a ni a, amaherawh chu a taksa kha a thau lutuk loh nan a chaw pekah kan control reng tur a ni tih kha kan hriat a ngai a. Tin, kaihkual turte veng hla tak taka kalpui turte a nih avangin a hmun hriat loh ramah te kalpui tur a nih avangin tha taka train-a thu awih taka a tawngte pawh zirtira i kan thu awih turin taima taka training tur a ni tih kha kan hriat tur a ni. Chuti lo chuan kan duh duhna kan kaltir a kan hertir loh chuan kan vulh chhan kha a hlawhtling lo ang tih a hlauhawm em em a ni tih kha kan hriat a ngai. Tin, exercise a kha tawka lak tir deuh reng kha a ngai a, tual laia kal tir pawh control pawh zirtir an ngai a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Hri an kai loh nan fimkhur takin kan vawk va pawl a te kha hri an lo kai tawh em tih te pawh uluk taka kan en a ngai a, tin a kal velna hri lenna kan kal em tih te pawh hriat a ngai a ni. Tin chu bakah a vaccine vaccine tha taka pek tur a ni tih kha a pa chu kan hriat a ngai a. Tin, deworming a rul hut lo pawh e tha taka regular taka pek tur a ni tih tih kha kan hre bawk tur a ni. Tin, a pawl tir danah hian vawkpui kar khatah paruk pasarih an hur avanga pawl tir vek a nih chuan a tawp lam kha an rai thei ta lo va, lawn kai thei mahse a chi kha a naupan avangin i a. Note a hring thei, note an siam thei lo ni. Chuvangin a tam berah a theih chuan kar khatah vawi thum hi a tam berah pawl tir i a tha a ni. Chuvangin kan venga vawkpui hur an tam chuan vawkpa pahnih law law vulh te hianin anmahni a chhan him a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Tin, an chau awl em em a, Veng hla tak chhuk chhova an kal a nih chuan a pui an pawl hmain, a pui a hmuh hmain eng emaw chen chawlh hahdam tir tur a ni. Chuti nih loh chuan a pa ka hah lutuk a, a til bawm a, a chi bawm kha a lo lum lutuk chuan a chi kha tam tak an thi thei a, a hlawhtling lo thei ni tih hriain chutah chuan A eng emaw chen a pawl hmain hahdam taka chawlh tir tur a ni. Chutah chuan kan hriat reng tur chu a lo hah deuh a nih pawn tui vawt leih tur a ni lo, tui leih tur a ni lo tih pawh kha kan hriat a tha khawp ang. Chawlh hahdam tir kha a ngai a ni tih ka hriat tur a ni. Tin, a ngho a lo sei lutuk chuan mi a sual vang ni lo pawng ti palhin mi a tai palh thei a. Chuvangin a ngho hriam lutuk kha tan tur a ni. A tan dan chu chi hran hranin hacksaw blade te, hrui thir, saw te a awm a chung chuan i control in a tan thei a ni tih hriat tur a ni. Fai taka, it awm taka vawkpa hi vawn reng tur a ni a. Tin, a phar danna chiu emaw, a phar damdawi emaw a kha tawka i pek reng a tha a. Chuti lo chuan i a lo phar chuan a vawkpui a va bawh te khan an lo kai ve zel a, kha vang khan i vawkpa khan phar a ti darh nasa thei hle a, chu chu miin an thin hrik thei avangin fai tak leh phar hri vei lovin awmtir kha a tha a. Fai leh fel taka hmel tha taka i vawn chuan miin an it anga an lo thlang thin ang che tih kha hre turin kan chah che a ni e. Tunah chuan vawk tarh tur enkawl dan, fatener enkawl dan kan ti a. Fatener enkawl danah hian kan fatener a vulh tur kha uluk takin kan thlan tawh avangin tah hian A chawpek dan chi hrang hrang pawh kan zir tawh a, chuta kan duh ber chu kan vawkin a lo ngeih thin leh an tih dan tha ber, a than duh dan bera kha kan vawk a zir khan a chawpek danah chuan kan thlang mai tur a ni a. Tin a pawimawh chu fatener a vulh tur chu huang khatah panga atanga sawm emaw, sawmpanga atanga sawmhnih emaw a huho a dah kha a tha ber a. A huho kan dah kha kuang khata, huang khata kan dah kha a inrual khat, a intiat khat a ni tur a ni a. Kha kha pawimawh khawp mai. Tin, a pahnih tan tan chuan vawi khatah chaw an ei rual thei tur a ni tih hi a ni. Vawi khatah chaw an ei rual loh chuan a huai huai leh a chak chak khan chaw an chuh zo vek ang a, chu chuan a chang ve lo kha an lo te tial tial thei a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Chuvangin pawimawh tak chu a intiat tlang kan dang a, vawi khatah chaw an ei rual thei tur a ni tih awmzia chu fatener a talh turah chuan a kuang kha sei tawk tur a ni a. Pakhatin a daih tawk ang tur kha mithiamte rawnin chutiang chuan fatener chu vulh ngei ngei tur a ni, a inah khan fimkhur a ngai tih hriat tur a ni. Chutah chuan kan fatener vulh chu thlaruk, thlasarih thlariatah Inchi 45, inchi 43 a tling em tih kha ngun takin kan en ang a. Hlawhtlinna kailawn kan tia lungthu pathumah khan chumi thlen thei lo kan nih chuan khawi laiah hian nge kan tlak chhiat ber? A chaw ah nge, a enkawl danah nge, a breed ah a vawk kan thlanah khan fuh lo tih kha kan en vat tur a ni tih hi kan hre tur a ni. A harh bik leh a sual bik an awm nih chuan khuang hranah dah vat tur a ni a, dam lo an lo awm a nih pawn a dang a kai darh lo emaw a dang a tih buai loh nan a a dam lo dahna kan dah vat tur a ni. A awmzia chu damlo an awm an lo awm chuan an seh luai luai a kha khan buaina a thlen thin a ni tih hriat tur a ni. I fatenar te hi tui an mamawh hnem em em a ni tih kan hriat kha. Nipul a seh seh chhuah chi a nih chuan 15 hian nipul pakhat in a chawm thei a. 20 chin a nih erawh chuan nipul pahnih vuah a tha a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, kan hriat angin deworming a rul hut hlo leh a phar damdawi a hun taka pek kha kan hre reng tur a ni. A chawah pawh a to lutuk emaw a tlawm lutuk emaw tih kha keimahniin kan hlawkna tur hre rengin a record tha takin kan vawng bawk tur a ni tih kha vawk talh tur enkawl danah chuan a tlangpui a ni mai a ni. Tunah chuan vaccine kan sawi dawn a, vaccine hi awmzia chu hri a lo len a ranin an do theihna tura a taksa a vengtu pawl sipai i Vawk pui taksa, vawk taksa a a lo awmna tura vaccine a ni tih hriain hei hi hri a lo len hma a pek tur a ni tih hriat tur a ni. Hei hi Mizoramah hri hi a len kual deuh reng avangin vaccine hi vawk vulhtu ten pek ngei ngei tur a ni. Kan kai loh hlauh takin tih a pawisa tlem a zawng kan hman dawn a er ren avanga tih loh ah hian a chet sual theih em em a ni tih hriat tur a ni. Vaccine hi a lo len tawh hnuah chuan fimkhur taka kan tih loh chuan vawk kan ti thi duak duak thei a ni tih hriain kan vawk hrisel lai bera leh vaccine a remchan laia pek ngei ngei tur a ni tih hi kan hriat a ngai. Vawkah hian Mizoramah chuan a vaccine hi chu SF, vawk pul hri, swine fever vaccine tih hi kan neih chhun a ni a. FMD, foot and mouth disease, ke leh ke leh ka natna tih hi a chang changin a lo awm a, hei hi chu Jackson a vaccine pek a awm vak lo a ni. A pawimawh berah chuan vawk pul hridanna SF vaccine hi a ni a. Hei hi vawk pa ah chuan kum khatah vawi hnih pek tur a ni a. A dose te chu e mithiam ten an hria a, kha kha chu a dose uluk tak a ni tur a ni tih kan hriat a ngai a. Tin, a kenna chungchangah hian a vur a ken tur a ni tih hriat a ngai a. Chuvangin mithiam te leh vaccine ti thin te pawhin, farm neitu te pawhin vaccine hi kan vawn that loh chuan, A tha taka kan vawn loh chuan tui hlanga jection ang a ni tih hriat tur a ni a, a thi awl em em a ni tih hriain a vawnna cold chain kan tih hi uluk taka tih tur a ni. Keini department lamah hian chuan uluk takin phai ram atang an lak pawn vurah vek kan lo dah chho a, uluk taka vawn a ni a, department atanga a neitute hnena thlenah hian uluk lehzual a. Vawn tur a ni. Kutah kan lo hum lum veng veng te nisa te kan lo dah a nih chuan a vaccine khan awmzia a awm lo a ni mai thei. Vaccine siin i vawk khan hri a kai thei tho a ni tih kha i hriat a tul a ni. Tin, vawkpui chu kum khatah vawi hnih tal pek tur a ni. Vawkpui hi a rai lai vaccine pek a pawi em? Tih zawhna tam tak a ni a. A rai tirh kar thum kar liah hian chuan a note a chhulah a la inham bei tha tawk lo a, chuvangin hetah chuan pek ni lo se tha a. A lo rai rei tawh chuan hri laka an him theihna turin hei pawh hi pek tho tur a ni tih hriat tur a ni. Tin, vawkte vaccine pek chungchangah hian Zoramah hri a awm reng avang hian Thla khat, vawk note thla khat a niah hian pek a pawi lo va. Amaherawh chu kan veng velah kan thenawm vengah a lo leng tawh nih chuan ni 21 a niah pawh emergency in pek a pawi lo a ni tih kan hre tur a ni. Tin, vawk tal tur chu kan lei kan lak hranah vawi khat vaccine pek khan a tawk viau va. Thla nga, thla ruk, thla sarih thleng te pawh a veng a, chuvangin vawk talh turah chuan vawi khat pek kha a tawk viau a ni. Chu chu vaccine chungchangah chuan kan sawi theih ni sela, vaccine hi vawk vulhtuten a ngei ngei tih turah ngai la, chu chu kan hmasawnna, kan hlawhtlinna bulpui a ni tih hriat hram a tha. Tunah hian deworming, rulhut, hlo pek chungchang kan sawi dawn a, hei a pawimawh khawp mai a, kan vawk vul danah a inkai theih dan tam tak a awm a, vawkin rulhut a lo pai nasat tawh chuan a thisen a lo ei a, thang thei lo pawr harsatna a lo thleng nasa em em a ni. Chuvangin rulhut hlo hi Pek ngei ngei tur a ni tih kan hre tur a ni. Hei hi engtia engtia engtik huna pek tur nge tihah chuan vawkpui chu a no neih hma ni sawmah a injection chi emaw tablet a ka a pek chi emaw pek tur a ni. A dose erawh chu mithiamte zawta rawna a dose zat hriata pek tur a ni. A dose zat hre lova Mum khat an pe tih ringawt a nih chuan mum khatah khan milligram 600 awm te, 1000 200 awm te a awm a, a mum intiat deuh reng a nih avangin mum khat an pe thin i tih khan i hrai hlum thei tih hriain mithiamte hnenah a dawt zat tur kha uluk taka zawh pek rawn a tha a ni tih kha kan hre tur a ni. Tin, Vawkpa chu kan hriat ang khan a kha tawkin thla thum thla li danah pek zeuh zeuh kha a tha a ni tih hriat tur a ni a. Tin, vawk talh tur pawh thla thum thla li danah pek bawk tur a ni tih kha kan hre tur a ni. Rulhut hlo pek that hi hlawhtlinna pakhat a ni tih pawh kan hriat a tul hle ang. Tunah hian Mizo ina kan tih ngai vak loh a, pawimawh pawh kan hriat loh, amaherawh chu farm neitute tan pawimawh em em si. Kan farm a felna te leh kan hlawk loh theihna chiang tak mai biosecurity farm invenna tura kan inbuatsaih a ni. A awmzia chuan kan farm chhungah kan vawk vulh teah hri a lo luh lohna tura kan invenna tur a ni a. Hei hi a tlangpuiin miten kan farm kan vawk in an luh pawh mai mai lohna turin kan hung tur a ni tih kha hriat tur a ni a. Kan hung anga a gate kan siam anga. A gate ah chuan damdawi mi a lut reng rengin ke an chiahna tur damdawi kan dah reng tur a ni a. A damdawi pawh chu a khat tawkin a thianghlim bawlhhlawh lutuk a lo awm chuan kan paih anga a tharin kan thlak zel tur a ni tih hriat tur a ni. Tin, kha ke chiahna kha a tiat dan tur hi Fit thum a li, fit thum avangah leh fit li a dungah siam a tha a, a va lian ve kan ti a ni mai thei. Kha damdawi kha a rim chhiat thin avangin, rawng te neih thin avangin tam takin kan an tum a, a lo len chuan tuma kan theih lovin an dai ngei ngei tur a ni tih kha kan hriat a ngai. Khati a nih khan chuan kan farm chhunga lo lut te hri an dai luh theihna tur tam ber kha kan veng thei ni tih kan hriat a ngai a ni. Hei hi a pawimawh em em a kan farm hrisel tak kha vawk talh thin emaw, vawk te zawng thin emaw an lo luh a fimkhur lo taka kan vawk in an lo thlen khan kan farm ah hri awlsam tein a lut a, kan vawk te an lo thi duak duak a, sing nuai tam tak kan seng thin a ni. Kan hlo thin a ni. Kha kan hloah khan a lo theh darhtu khan dere pawh a chawi si lo va. Chuvangin Mizo tena kan tih ngai loh hi tunah chuan kan farm ah hian a na zawnga mi luh tur reng reng tur a ni lo. A pawimawh viau a nih chuan a Khami ke chiahna turah khan chiah ngei ngei emaw, but emaw a gate bulah khan dah a, khatah khan bun tir a, a but kha damdawiah khan chiah tir ngei ngei tur a ni tih kha kan hriat a ngai. Kha kha thil pawimawh tak farm hlawhtlinna tura kan inbuatsaih na turah a pawimawh a. Khata damdawi kha chi hran hran a awm a, tui sen te, phenol te chi hrang hrang a awm a, khami kha chu mithiam te hnenah a hman dan tur leh a tak dan tur te pawh kha zawt mai turin kan han inngen bawk a ni. Tin, vawk te thar a thlah tu emaw i vulh tur i lak loh i lak luh dawnin i farm thlen hmaiin eng emaw chen i dah anga hri an kai nge kai lo tih i hriat a, a thianghlim a ni tih i hriat chauhah bual faiin i la lut tur a ni tih kha hria la. Chumi nih loh chuan i vawk te it em em Fimkhur lo tak ila khan hri a rukin a lo vei reng a nih chuan i farm-ah khan hri a lo leng anga a thi puk puk thei a ni tih hriain fimkhur taka kha kha kan tih bawk a ngai a ni. Hemi kawngah hian a ti kher kher nih pawh hlawh a ngai. Chuvangin vawkte kan hralh dawn a nih pawn vawkte a hmuna an thlan te, an zu kawh diat diat te kha a tih theih tawh lo va. Vawkte hralh tur chu gate bulah a entirna tur inte reuh te emaw, sawm emaw dahna tur kha siamna chutarang chuan i pe chhuak zel chauh tur a ni tih kha hriat tur a ni. Tuna ka sawi tur hi phar kan ti a, hei hi Mizoramah harsatna a thlen nasa hle a, hei hi North East, hemi India North East ah hian phar hi a tam em em avangin Zoramah pawh kan harsatna a ni a, mahse kan hriat fuh loh chu vawk var a phar duh Tih hi a ni bik chuang lo va, vawk dum hi a phar a lan har avangin a phar duh loah te kan ngai thin a ni. Chuvangin vawk var hian phar a ngah bik lo tih hriat tur a ni. Vawk phar chu a awmzia kan hre vek a, thak an lo ti a, an lo nawt a, a pan a lo thleng thei a ni. Chuvangin a phar Danna a jection a awm a, a hnawih chi a awm bawk a. Hei hi a phar a hnawih chi hi a tih danah chuan a tlangpuiin ni hmasa berah vawk kha fai takin kan bual ang a, chumi zawh a hnawih chi kha kan hnawih ang a, a tukah a hnawih chi kan hnawih leh ang a, a ni thum niah zing dar sawm velah kan hnawih ang a, Chumi zuah dar 12 velah fai takin sahbawnin kan bual leh ang a, PHAR phar a nih chuan chutah chuan a tlangpuiin a dam ang. Amaherawh chu a lo pan tawh chuan antibiotic nena tankawp a ngai tih hriat tur a ni. A phar pawh hi injection pawhin a theih ve tho tih hriat tur a ni. Rulhut hlo nena inkawp tha tak tak a awm tawh a, chung pawh chu mithiam hnenah a Rawnin a pek dan tur dose te pawh uluk taka pek tur a ni tih kha hriat tur a ni a. A eng laiah nge chiu tur, eng eng route ah nge, a vun karah nge pek tur tih pawh kha mithiamte rawn zel tur a ni. Hemi deworming a a phar leh rulhu lo a chiu chi hi chu a a vun karah vek tih tur a ni. A injection chi hi A dose chu ml khat hian kg 30 a ni a, vawk kha kg 60 vel a nih chuan ml hnih aia tam deuh hret pawh pe ila a tha, a rul hut hlo leh a phar a dang thei a ni tih kha hriat tur a ni. Hei pawh hi a khat tawka pek tur a ni. A pek dan dik tak hi chu mithiamte hnenah kan la rawn zel turah ngai ila a tha ang. Medication, damdawi lam han ti ngawt mai tih ang. Ran hi dam lo thei a nih avangin Farm a dam lohna a thlen hian hlawk lohna, tlakchhiatna a awm thei avangin a damdawi enkawl dan hi hriat a tul hle mai a. Tunlaiah mithiamte rawn lova mithiamten an ti tih a lo inchawh ta mai mai avang hian kan farm ah thil pawi a thleng hnem em em a. Chuvangin mithiam dik tak te, zir chhuak te, Hnen atanga damdawi pek dan leh a dose leh enge pek tur antibiotic pek tur hi rawn ngei ngei tur a ni tih hi kan sawi duh a. Mizo pa chuan a ka thiam ve lawm tih mai a. tih chi a ni lo. Ranah chuan ran chi hrang hrangin hei hi a ngei a, hei hi a dose, hei hian a ngeih lo, ka a ngeih em em pawh kha ran a zirin, a stage a zirin a ngeih lo thei a ni tih hriain mithiamte rawn tur a ni tih hi kan sawi duh a ni. Kan rante a lo that lova, an nun a lo nguai a, an dip that peih lova, thiante an pawl theih loh chuan a rang lama mithiam, veti, lampang ami koh vat a tha tih hriat tur a ni. Kar khat emaw kar hnih emaw an lo dam loh leh chaw an ei loh rei tak an ei loh hnuah kan rawn chauh hian Mithiamte tan pawh a ngaihna a awm tawh lo va, an lo chau em em tawh a, an taksa bung hrang hrangah effect a lo ei tawh vangin damdawiin a thawk chak thei tawh lo va, a recovery a lo dam leh kha harsa em em a ni tih kan hriat a ngai. Chuvangin a dam loh chaw ei duh lo a ni kan hriat tir atangin A rang thiang ber a report tur a ni. Ran te hi an dam awl em em a, a hun tak a tih chuan. Chuvangin pawisa kan ren vang emaw, mahni kan inren vang emaw leh kan inthlahrun vang emaw a mithiam te rawn lo a, mahni thu leh a dam leh hlauh takin tia kan nghah chhung hian kan ran te an lo tla chhe thin a ni tih kha kan hriat tur a ni. Tin chu bakah khaw khata intithiam leh Damdawi chemical awmzia pawh hre lovina damdawi kan chawh mai mai avang hian kan damdawi tha tak tak te hian hna a thawk tei tawh lo a ni tih hi kan hriat a ngai. Chuvangin damdawi a that dana indawt a hman dan, a tlawm dana a tlawm dan indawt a hman dan tur mithiam ten farmer te tana tha thei ang ber tura an ruahman khami hmanga kan ran te enkawl kha a tha em em a ni. Vawiin niah hian kan damdawi hming zawng zawng te a sawi thei lo va. Hei hi chu ram a lo changkang tawh a, thingtlang khaw kil khawr ber atang pawn Aizawl a mi thiam ber ber te, doctor thiam ber ber te a rawn theih tawh a chuvang chuan rawn theih a a awm a rawn nachang hriat hi finna a ni tih kan hriat a ngai. Tunah pawh hian thil lawmawm em em chu Self Help Group thingtlang kilkhawr tak tak atangin an vawkpui a no neih dawn a tih dan tur an hriat loh te, rawna phone thin te an awm tih kan hriatin a lawmawm em em a ni. Chuvangin mahni a intihre mai lovin a thiam zawk te mithiam rawn hi chin tur a ni tih hi kan sawi duh a. Medication tih hian Engtin nge a hliam a nih chuanin a hei Himax kan tih te, a Dettol kan tih te, a thil tam tak khatiang kha mihring damdawi kan tih chi pawh hi a tih thei ni. A a neitu farm neituin thil tam tak a tih thei a. Chuvangin he damdawiah tak hian chuan Farm neitute technical loina treatment kan tih hi chu a tha ber lo a ni tih hi kan hriat tul a ni. Hetah hian a dose ang tak pek lo leh a course ang taka pek loh a pawi em em a. A dose ang taka i pek a, ni khat emaw ni hnih emaw i pek a, a lo dam a, damdawi pek tawp mai kan ching khawp mai. Chu chu pawi em em. Chutah a lo dam a, a lo thaw leh chuan i damdawi pangai kha pe mah la, ran khan an dampui hlei thei tawh lo a ni. Ninga jection tur kan tih chuan ninga jection tur, ninga pek tur, ni khatah vawi nih ninga pek tur a nih chuan ninga pek tur, ni sarih pek tur tih pawn ni sarih pek tur a ni tih kha kan hriat tur a ni. Chuvangin damdawi a burah jection chi pawh mg engzat nge awm tih hre chiang lova, a hetiang bur khat hian pe thin tih ngawt kha a ni lo tih hriain i a chawh tur tur thiam hnenah phone ah pawh a inzawh theih tih kha hriat tur a ni. Thingtlang kil khawr ber atang pawn ni khatah a sumo tam tak a awm tawh a, ni khat a thleng vek a ni. Aizawl atangin a inthawn theih vek tih pawh hriat a, a harsa lovin In enkawlna pawi a tih theih tih hriat tur a ni. Tin, thil pakhat pawi deuh leh chu a damdawi chungchangah leh a enkawl chungchangah, i insak chungchangah zawng zawng pawh hian ranvulhtu ten YouTube ah kan en a, kan thiam ve ta maw kan ti mai hi a dik lo a ni tih hriat tur. Hetah hian hlawhtlinna thuruk chu mithiam ten eng a englai hi nge engti inches engzat turin nge tih hi a awm vek a ni tih kan hriat a. Engtin nge kuang siam dan tur tih te, a awih dan tur tih te, nala siam dan tur tih zawng zawng, a pui, a note, a pa enkawl dan housing zawng zawng hi mithiam ten an hrih a rawn chin tur. Tunah pawh hian mi changkang YouTube en thei chin an lo en a, luk takin sap rama tih dan hrang hrang an en thiam pawn thiam reng a ni. Amaherawhchu a hlawhtlinna thuruk damdawi leh a thil tih dan hrim hrimah khan chu chu mithiamte rawn fo hi a tha tih hi hriat tur a ni. Mithiamte ainin an inpeih reng, amaherawhchu Rawn lovin mahni thiam inti a farm kan tan hi hlawhtlin lohna bul hlawhchhamna a lo thlen thinna pakhat a ni tih hre rengin chu chu uluk takin department hotute mithiam bikte rawn zel turin farmer te vawk enkawltute ka inrawn hram hram a ni. Chu chu farm neitu tur leh farm nei tawhte pawn hria a. Inrawn hreh lova kan tih zel turin ka han in ngen ngawih ngawih a ni e.